culture hausa le ngel het tak nei ma sanga tonga tun thlenga ram ro pui lan reng aram mi puite zalen de limtlang taka an omna mun South Korea a oma chu zalen na mun ram ro pui tak ngeng reng chuan khovela ram hre omber le la omber nia chal ngam North Korea ram a om le loi si chu thilin me lo le suang tu po thiam har tak ani herama hian missionary tu ma andu theilova zin tur hrim hrim lo ringot po thil har tak ani ma se Isua chuan mi zong zong hnena chanchin tha tlang au puitura thu apekte kan ni awangin mi zong zong zinga hian North Korea mi puite po an tel ve tlat si ma se engtin nge chungmi te hnena chon chanchin tha kan hril ta kang van ei thlak takin Adventist World Radio hian tangkai takin na athok thei tlat mai tuna kan ngai thlak tur testimony ro pui tak po hi Adventist World Radio kaltlanga pathian ha tho ro pui tak chanchin ani Adventist World Radio hi kum sanga chakua samsari pakhat khan khovel poma chanchin tha puan nan din ania hei hi tun thlengin rongbol man ro pui mo tak alani reng ani North Korea rama hian mi hring mak ta doi som ni panga velan oma anram hruai tu te ro rel dan fir lu tu ka wangin herama hian pathian thu hril har em maya Adventist World Radio po voitam tak ti jam ani fo ani tun hnai lok khan chakzoka malak ani theinan Mongolia rama Adventist World Radio din tharania chumi zara chuan result ngaihnawm tak tak po hriat tur awm chhota ani tun tuma hian Adventist World Radio kaltlanga North Korea Nula pakhatin Isua achal dan chanchin kan ngai thladona film khur thil thuwa mimal ming le mel tilan arem lova video mel kan talan te po hi an mel dik tak ani loti milo hriat sak don nia zan khatchu China a kan biakina hian meiche pakhat kan la hriat ngai mi alo hi aronin khom veya tlar hnung lama hian a thuni a mel chu a chau mel hleya a mel po chu atilang tam vak ngam lo ni kan mi khol no chu pastor kan i angin tunge ni ti hriat ka chak hle maya tlar hnung lam thutlenga chuan ama chawina thuwa in khom bana mi zong zong an hon no chuan ani nen chon kanin kom ta ni ti hian chunu chuan a chanchin a soi North Korea ram atanga tlan chuak kania China a po hian ka him to lo ani ma se thil pakhat ngen du che kanaya khongai takin min baptist thengem atitani kai chuan baptisma omzia I rethiamem tin zona ka han zon leta ani chuan o rethiame tin min chang ani Isua chanchin hi radio kaltlangin kalo hria keima chowa ko omlain radio ka hmuwa ka han on chuan ka hria than em Korean tong chu ka hrefu ta a ka han ngai thak nak chu Adventist World Radio kaltlanga beiseina thucha pon chu na program hi alonia engkim kalsana keima chandam kani nana anun ron hlan tu chanchin ka ngai thak atang chuan kalungai na te ka doi zep na te chu beiseina le huai sen nei na ron thak ta a Isua hnung zui du na chuan karil ru chu alu akhata North Korea rama let le a ka chung te le thian te hena ka thu hriat thar hril chak na chuan ka khatta ani tin min hrilani ti chuan chu nula nen chuan kar khat chung Bible study kan nei ta a kar khat chung Bible study kan nei chung hian tharau thiang him chen chil na kan dong ti chiang taka hriat na ka nei kar khat chung Bible study kan nei zo hnu chuan arukte in baptisma achangta a tukver le kongkhar zong zong kan khar veka midang hriat phak lovin zoite in fakna hla kan sa a bat tap tereute a chuan he North Korean nula hian baptisma achangta ani This North Korean lady was baptized. With tear-stained cheeks and joyous eyes, she declared her allegiance to God alone. After her baptism, she expressed her desire for freedom and the ability to baptisma achanzo chuan South Korea Adventist University
Bible zir chun zom achak thu soya ti chuan chumi hmuna azir theinan zana South Korea lampanin ke in akal tangat ngat mai ani anu ni ngamazat liamta chuan phone call ka dong ta a minron betunu chuan zoite in ramri chu ka thlengta zanin hi ramri kan ka tum zan ania milo tong trai puidon nia aron tia kangai to na omta chu ramri hung na thir len kara South Korea rama alu dan tu ringot chon kangai to na alu khata ramri akan thenge ngem ti chuanin minti buai ni van tuai thak takin hemizan hian ramri chu akan thei talova chene sipaiten an hmufu hlowa an ni chuan apian naram North Korea rama an thon de le ta ani he thilton chanchin ka han thria chuan min thong le maya Isua wanga ahlim mel ka mule ngai to don lo ani athu soi garil ru acham renga chu athu soi chu min lo man ani po in beisen nei chungin ka thiang ti thu hi ani zalen na azonga ma se North Korea se paiten an hriat mi alo Isua wanga zalen na chu amuta thung ani chu zalen na amu chu tu ma in an lak sak thei to ngai lowang voina hian he Nula anga zalen na zong mek hi ngai thatu te zinga kan om ve em kan lo ani chuan he channel hi milo subscribe sakin milo share sak ve zel ula ti chuan zalen ne fam kim inei theina na beisein thu cha ngai thak tur lo chop chho sak che kan tum zel don nia